Sang hminga Zoram thar kan lo chawn. Zofa Journal Production thlirtute chibai ule vawiin September ni 27 zirtawp ni a ni a, chanchin ngaihthlak turte Mindat khawpui chu Military Council ten an hal chhunzawm. Zo hnahthlak raltlan leh sorkar hnabang CDM chuan Malaysia ramah kawng an zawh. Chin State leh Gangaw kal pawhna inkar tuilian avangin civil mi pahnih boralin kawng a min. Military Council thuneitu lam chuan US sorkar a dem. Military Council chuan PDF leh hnam sipaite inrempui sawmin NUG a hnawl. Czech fighter avanga hliam tuarte MNDAA chuan a buaipui. SAC ten Czech fighter hmangin Arakan State an bomb, thi leh hliam an awm. Police pakhat tuia tlahlum chu ruang chhar a ni. Chanchin kimchang zawka ngaihthlakna i lo nei ang. Mindat khawpui chu Military Council ten an hal chhunzawm. Chinland ram Chin State Mindat khawpuia awm Military Council SAC sipai Kha laia 274 Battalion chuan indona awm miah loin September ni 26 tlai lam dar khatah Myanmar Post and Telecommunication, MTP, Office leh Nan Thah khua chu an hal a, in nga a kang ro thu tual chhung miten an sawi. September ni 21 leh ni 22 khan Mindat khawpui Sanpiah veng lam chu an hal a, inriat a kang ral bakah April thla atanga record awm angin tual chhung in 30 chuang kang ralin mipui awm lohna leh raltlanna an hal zel thu tual chhung miten an sawi. Zo hnahthlak raltlan leh sorkar hnabang CDM chuan Malaysia ramah kawng an zawh. Malaysia ram Kuala Lumpur City UNHCR office kawtah Zo hnahthlak raltlan leh sorkar hnabang CDM mi 300 chuangin September ni 26 zing lam dar 10 atangin Alliance of Chin Refugee, ACR, kaihhruaina hnuaiah kawng zawhna an nei a, ACR lam chuan UNHCR hnenah lehkha thehluhna an nei bawk a ni. An kawng zawh chhan chu ACR chuan chiang takin tarlanna a nei. Myanmar rampum mipui thuneihna lak a nih atangin Malaysia ramah Myanmar mi raltlan an tam hle a, chungte chuan hmuhsitna nasa tak tuarin en hrang an ni a. Hei bakah hian UN card ang chi Help put document a awm loh avangin raltlante chu sorkar damdawi inah damdawi lam inenkawlna an dawng tha lo hle a. Sorkar damdawi inah damdawi lam inenkawlna an dawng thei loh thu leh NGO lam atanga tanpuina engmah awm loh thu te sawiin UNHCR chuan an thlafang hauh tur leh hmalakna nei turin nawrhna kawng an zawh thu an sawi. 2017 kumah Malaysia rama awm chin mi zo hnahthlak tam tak chu UN card laksak an ni a, mi 10,600 chuangin harsatna an tawk hnuah a tam zawk chu card dawn kir leh ni mah se card la chang kir ve lo mi tam tak an awm a. UN chuan kum 2019 kum 2020 ah UN ID card document siam theihna kawng siamin chungte chu a rang lama an neih theihna turin Zo hnahthlak raltlan leh sorkar hnabang CDM te chuan nawrhna kawng an zawh a ni. Malaysia ramah chin zo hnahthlak mi 80,000 chuang an la cheng mek niin thudawnna chuan a tarlang. Chin State leh Gangaw kal pawhna inkar tuilian avangin civil mi pahnih boralin kawng a min. Mawei Region Gangaw District Sawmiuh leh Chin State inkal pawhna bial tuilian avangin harsatna an tawk mek thu tualchhung miten an sawi. September ni 25 tlai lam atangin ruah a sur nasa hle a, tuilian avangin a hmun ram mipuiten harsatna an tawk phah a. Gangaw District Sawmiuh a awm mipa naupang kum 3 mi leh nutling kum 40 mi chu chhan hman lovin tuilianah an boral thu an sawi. Sawmioh mipui an raltlan nasa hle a, damdawi tha ei leh in silh leh fen tha an mamawh hle thu an sawi bawk a ni. Military Council thuneitu lam chuan US sawrkar a dem. Military Council thuneitu General Mi Aung Hle chuan Myanmar buaina reh theih loh chhan chu chhung lamah US inrawlhin hel pawl a tanpui thin vang a ni tiin an media site lamah sawilanna a nei. US sawrkar lam chuan kum tinin NUG hnenah dollar makaduaih 200 a pe thin niin a sawi a, NUG leh a thawhpui MNDAA, TNLA leh hel pawl team hrang hrang thawhpuiin chungte avang chuan Myanmar rama remna leh muanna a thlen theih phah loh thu a sawi. US hian Myanmar ram chhung buaina ah sum a seng nasa hle a, hei hi Myanmar ram buaina a ngaihven vang ni lovin a khingpui China beih nan a hmang duh vang a ni tiin Military Council sac lam chuan an sawi a. Myanmar ram chu India Ocean-a China thenawm tha niin Myanmar ah hian China chuan sumdawnna invest a nei tam hle a, chungte chu tibuai turin Myanmar ram dinhmun tihchhiat nan US chuan kum tin NUG ah dollar mak ta duaih 200 vel a seng thin thu sawiin Military Council sac lam chuan US a dem thu a sawi. Military Council chuan pdf leh hnam sipaite inrempui sawmin NUG a hnawl. Myanmar ram political lama harsatna awm mek chu political hmanga chinfel a nih theihna turin Military Council thuneitu lam chuan Burma Spiring Revolution atanga lo chhuak People Defence Force, pdf, leh hnam sipai pawl hrang hrang ralthuam kengte chu sawmna a nei. Military Council lam chuan ram chhungah silai ralthuam keng an awm avangin mipui dinhmun a hlauhawm phah a, remna leh muanna a awm theihna turin pdf leh hnam sipai pawl hrang hrang te nen tangruala Myanmar ram tung ding turin inbiak pawhna neih an inhuam thu September ni 26 ah Military Council sac lam chuan thuchhuahna an nei. Military Council sac lam chuan NUG chu ram tichhetu ah ngaiin a do hle a. Muanna leh remna an siam tumnaah NUG sawm duh lovin pdf leh hnam sipai an sawm ta zawk a ni. Kum 2025 ah Military Council sac lam chuan Political party inthlanpui an buatsaih dawn a, chu chuan thil tam tak thlak danglam theih an beisei hle a, mipui tan remna leh muanna a awm theihna turin pdf leh hnam sipaite tawngruala inremna neihpui a tum thu a sawi. Jet fighter avanga hliam tuarte MNDAA chuan a buaipui. Shan North Laisu City chu Military Council sac lam chuan September ni 24 leh ni 25 zing lamah jet fighter hmangin pound 500 a rit bomb lian nen tum hnih zet a kap a, civil pawisawi lo pakhat boralin mi sawmparukin hliam an tuar a. A ram neitu MNDAA chuan mawhphurhna la in damdawi tha nen enkawlna a pek bakah jet fighter ina a tihchhiat hmun ram te chu thenfai hna an thawk chhunzawm thu MNDAA lam chuan a tarlang. MNDAA ten Laisu City an lak hnu atangin sac ten jet fighter hmangin August ni 30, September ni 9, September ni 10, September ni 21, September ni 24 leh September ni 25 ah tum ruk zet an bomb tawh a. MNDAA chuan Military Council sac do lova a ram Laisu City chu China nena insumdawn tawnna ah hmangin ram siam that tum mah se, Sac lam chuan an la bei let reng tho a ni. Sac ten jet fighter hmangin Arakan State an bomb, thi leh hliam an awm. Arakan State, Tantu City chu September ni 26 zing lam dar riatah Military Council sac sipai ten. Jet fighter hmangin pound 500 a rit bomb an kap a. Hmeichhia leh naupang telin civil pawisawi lo mi 13 an boral a, mi 23 in hliam an tuar thu tualchhung chanchinbu mi lam chuan tarlanna an nei. Bomb tlakna in leh a chhehvel hmun ram chu a chhe nasa hle a. Hmeichhia leh naupang boral te ruang chu a rap awm em avangin YouTube lam dan kan zawm a ngai a, kan rawn dah chhuak ta lem lo a ni. Police pakhat tuia tla hlum chu ruang chhar a ni. India ram Mizoram State Siaha Police Lalmalsawmthanga chu September ni 26 tlai lam dar thum leh a chanve ah a ruang hmuh a nih thu mawhphurhna neitu yma lam chuan an sawi. September ni 25 tlai lam dar hnih vel khan Siaha Police Lalmalsawmthanga chu Siaha leh Lawngtlai inkar chhim tuipui lei atangin a tla a. September ni 26 ah Police leh yma tlawmngai miten thiin an chhar a ni. Thenkhat chuan a zuang thla hlui niin an sawi a, tui tam lai a nih avangin hmututen chelh lak ngaihna an hre vak lo niin an sawi. Social media lama tarlan dan leh pakhat chu Siaha Police Lalmalsawmthanga hian a zuan thlak hma hian a bula awm naupang te chu a phone a pe niin an tarlang a. Police Department lam atang erawh thuchiang engmah hriat tur a la awm lo a ni. Awle, khati zawng kha tukina kan news rawn puan theih te a ni a, midang ai hian kan tlai deuh chu a ni maithei amah erawh chu a famkim thei ang ber leh a kim thei ang berin kan rawn duan a, a bul atanga a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak tute chungah kan lawm e. Lehpekah Zofa Journal Production-ah ka inhmu leh theuh dawn nia, ni hman nuam sun tha ule.